Tikhan ka fail der ni maw? A chhanna Chibei ule, Runmawi channel ah kan lo lawm leh vek cheu a, vawiin hian Mizo thawnthu hmangin zawhna leh chhana hun kan rawn hmang leh dawn a, kan zawhna te an chhan dik vek chuan pawisa an hlawh leh dawn a ni. Chuan vawiina kan video te kan shoot theih chhan chu min sponsor tu advice te vang a ni a, anni hi Millennium Centre third floor D 16 ah an awm a, t-shirt mawi tak tak te an zuar a, hei vawiina ka hak lai te pawh hi a nei a, in lo han dawr ve vek dawn nia, chuan kan video te a tawp thlengin min lo thlir sak vek bawk dawn nia. Zawhna ka zawt cheng a, pathum i chhan dik chuan pawisa i hlawng aw. Aw zawhna hmasa ber atan Mizo thawnthu ah an thih hnu a arsia chang ta te kha tute nge an hming le? Hei Chawngmawi leh Hrangchhuana. Mizo thawnthu ah. Aw, an thih hnu a arsi a chang ta te kha an hming. Si chang nei te a ni. Lo deuh. Tikhan ka fail der ni maw. A chhuanna dik chu maw. Chawngmawi leh Hrangchhuana. A ni maw. A kai a. Aw. Min ti thut bawk alawm le. Hriat ve thin te reng nen. Aw ka zawt hi min chhan chu ka lo Awle kei pawh. Chawngmawi leh Hrangchhuana. Chawngmawi leh Hrangchhuana. Chawngmawi te nie Hrangchhuana leh Chawngmawi. Chawngmawi leh Hrangchhuana. Hrangchhuana leh Chawngmawi. Hrangchhuana leh Chawngmawi. Hrangchhuana leh Chawngmawi. Zothan thu ah arsi a chang te kha tute nge? Hrethiam Chawngmawi leh Hrangchhuana aw pawi lo kan lawm tuk aw kan zawh te min chhan sak a aw zawhna pathum ka zawt chiang a i chhan dik vek chuan pawisa i hlawng aw i ring tiraw aw ih Mizo thawnthu ah. Ih an thih hnua arsi a chang te kha tute nge le? Zawlpala leh Tualvungi. Chungmawi leh Hrangchhuana. Ui ui awm lutuk. Aw kan zawt te min chhan chhan a kan lo chu aw. Hrangchhuana leh Chawngmawi. Zawhna pahnihna ah chuan Mizo thawnthu ah tho ania Rul fa pai kha tunge hming le? Rul fa pai. Ih ngaw ka hnial tawh lawk aw. Aw. Eh eh eh. Hre chhuak thei dawn em? A thanthu kha chu ka hria maw? A hming a kha tunge a nih tih kha. A hming kha ka hre tawh lo. Aw ui a va nuih awm. Rul fa pai kha tunge a hming le? Chawngtin Larry. Dik tep a mahse chhang tha duh em? Umm. Ai. Umm. Aw dik lo hlauh a a answer chu chawng chili ui awm lutuk aw kan zawhna min chhan sak hrim hrim a kan lawm lutuk aw. Rul fa pai kha tunge hming? Chawng chili. Aw a dik leh a. Chawng chili. Aw a dik a chuan zawhna pahnihna ah chuan Mizo thawnthu ah hmeltha hming thang em em. A hmelthatna chuan kawi sarih lai en thei a an sawi thin kha tunge a hming le? Mipa. Hla ah te pawn phuah. Kha ta ka theihnghilh daih. Hre chhuak zo lo. Hre chhuak zo lo. Hre lo. Mai dawn nge? Aw aw hre lo. Aw. Vang vang la hlah te pawh awm a. Lianchhiari. Dik lo a dik teuh lutuk lian chi a aw. Aw lian chi a. Ui awm lutuk. Lian tih lai chiah dik a aw kan zawhna te min chhan sak a kan lawm tuk aw. Rimen hawi ni lo tiraw. Ka hre lo kha chu aw ni mai rawh se. Aw dik lo tlat a a chhanna chu lian chi a tih ni aw kan zawn te min chhan sak a kan lawm lutuk aw. Ka theihnghilh ka hre tawh lo. Lian chi a. Aw hre leh tlat umm a zawn a tawp ber chhang dik thei ngem kan lo en ang umm ih Phawthira i hria ang a tiraw Phawthira unaupa kha tunge a hming le. Hrangchala. Aw chhang dik tlat aw pawisa hlawh. Chengza lo a ni umm kan lo lutuk aw kan zawn te min chhuan sak a Phawthira unaupa kha tunge le hming. Hrangchala. Aw chhang dik a ni aw pawisa i hlawh tlat. Chengza hlawh a ni umm kan lo lutuk e aw. Awi. Zawhna pathum ka zawt cheu nga inchhan dik vek chuan pawisa in hlawm aw. Umm in ring tiraw? Umm zawhna hmasa berah chuan awl tawk mai aw. Lian dava nau kha tunge hming le? Aw dik a chuan zawhna pahnihnaah chuan in hria ngem aw. Umm Mizo thawnthu ah Rul fa pai kha tunge hming le? Aw a dik leh a umm pawisa hlawh nan zawhna pakhat chiah a ngai tawh umm awl deuh nge in duh har deuh awl deuh awl deuh maw umm enge ka zawng cheu aw umm Mizo thawnthu ah an thih hnu a arsia chang te kha tute nge an hming le Chawngmawii leh Hrangchhuana aw chang dik a ni aw pawisa an hlawh tlat aw umm. Kale kan zawn te min chhan sak a kan lawm lutuk e aw i chhan dik vek chuan cheng za ngai hlawng aw aw zawhna hmasa ber atan ih lian deuh va nau kha tunge le Tuaisiala aw a dik a Tuaisiala aw a dik a aw a dik a lian deuh va nau tunge Tuaisiala rul fa pai kha tunge le Mizo thawnthu ah. Si chang mai. Dik lo tlat a chhan a dik chu chawng chili aw aw a uiawm kha se kan zawh te min chhan sak a kan lawm lutuk e aw. Mizo thawnthu ah rul fa pai Chuan. A ni leh a lak chuan aw chuan tui leh vawh pawh a hmu thei ang a tiraw chuan aw aw te va tawh tlat mai Naktuk ka picnic naktuk ka picnic a tur hawn chuan kan lo lutuk e aw kan chuan chu in chhan sak a aw Tualvungi leh Zawlpala thawnthu kha i lo hre tawh em? Aw, khatah khanin ih tunge misual pa kha le? Vailal niang. Ai, dik lo, phun chi a. Aw. Rul fa pai kha tunge le Mizo thawnthu ah? Hria em? Chawng chili. Aw, a dik, aw, pakhat chiah ngai ta chiang zangai hlawh thei dawn em? Aw, last question ah zawhna tawp ber atan chuanin Tualvungi leh Zawlpala thawnthu khan hria nga tiraw? Chuan khatah khanin tunge misual pa hming kha lo ti buai ve tu kha? Aw aw chhang dik te pathumin aw chiang zanga an hlawh a ni. Phal e kan lawm lutuk e aw kan zawhna te min chhan sak a aw. Awle khatia zawng kha vawiina kan hun hman theih te chu a ni a. Kan video te hmuhna min tih chuan min lo like sak ula, chuan Runmawi channel kha in lo la subscribe lo nih chuan min lo subscribe sak theuh bawk turin kan sawm cheu a, in en duh zawng te comment section lamah khan lo sawi ula, lo ti leh zel kan tum dawn nia, kan lawm e, bye bye vek ule.